Pitar te pakhat hi amah chauh hian a inah hian a awm a. Chutianga mahni chauh amah ina a awm chu an kohhrana lawi ve nu pakhat khan an ngaihtuah vang vang a, E, ani hi amah chauhin a awm si a, he tanpuitu a nei ngai awm si lo, thil pek petu te a nei awm si lo va. Chuvang chuanin thil pek hi pe ve ila tha in ka hria a tia. Tichuanin cake kha ursak ta a. Cake a ursak a, tichuanin chawlhni tukah tak mai hian a cake ursak kha a va pe ta a. Chutianga a hma a ngaihsaktu nei ngai reng reng lo Peter khan cake petu an hmuh khan lawm em em e, lo lawm lutuk a, ka va han lawm e aw Pathian chu van tha tak em, hmangaihtu leh leinattu min pe zel a, a ti a lo lawm thiam em em mai a inkuah chuk chuk a. Tichuan Khanu khan Ah, khatia pitar lawm lutuk a hmuh khanin amah pawh khan nuam a ti a, tichuan thil pek zel kha a chak a. Chawlhni a lo nih leh chuan ah cake ur bawk kha pe leh ta a. Pitar pawh kha lo la lawm khawp mai a, amaherawhchu hma ang em em kha chuan a lawm tawh lo a, lo kuah deuh chuk chuk tawh lo, e ka va lawm ve a la ti a. Tichuan kha nu khan pitar kha ngaihsaktu nei lo ni vang khan a lainat em em mai a, a lainat em avang khanin thil han tihsak zel pawh kha a duh a. Tichuan chawlhni tin khan cake kha pe ta a ni. Thla lo ral ta a, thla hnih thla thum chawlhni tin mai cake a pek tak hnuah chuanin kha pitar pawh kha a hma lawm ang em em khan a lawm ta lo a. Tichuan tukhat phei chu cake an rawn dah dawn khan pitar te kha a huanah khan huan ah khan hlo hlo kha a lo thlo a lo awm a. Tichuan cake an rawn dah dawn khan aw tikhan dawhkanah khan lo dah mai rawh u. A ti a, lawm hmel pawh kha pu tawh lo ni. Thlali thlanga rawn ral ta a, tichuan a cake pe thin tu nu khan chawlhni tin khan a la present ziah tho a, tichuan thlali thlanga vela pek tawh nu khan vawi khat chu cake pe thin tu nu kha a dam lo palh ta hlauh mai, tichuan chawlhni zingah chuanin ahh cake kha va pe thei ta lo a, tichuan Peter te chuan. Ngati nge i rawngbawlna i va hlen tha lo ve, cake min pek i tum lo mi, hei cake kha i la rawn deliver lo nia tih a va dil a an ti a ni. A zak lo ang reng khawp mai tawh khati ang kei pawh khati ang ang deuh kha umm ka hre tawh a, amaherawh chu sawi chhuah em em chu lo tur a ngai ta ila he khawvelah hianin mi tam tak te hi thil pek an dawn a lawm tawh miah lo hi an awm a ni. Thil pek hi dawn lutuk tawh chuan ngai a neih hi awm awl em em mai a, Bible ah pawh khanin Number bung 11 na changli atang khanin helaiah hianin thil pakhat kan hmu kan chhiar lawk teh ang. Tin an zinga hnam dang nena inneih pawlh ho te chuan tisa chakna an lo nei ta, Israel a thlah te pawh an tap leh ta a. Tunge sa ei tur min pe dawn? Duh duh ai kup tar hmasa nghak an ei thin te kan hre reng a, fanghma te, hmazil te, purun hel ei mi te, run bal te, purun var chi te pawh a ni. Mahsela tunah chuan kan thling a ro zo ta. Engmah reng beisei tur a awm lo. Mana mai lo hi chu. An ti a, a ti a ni. Awle, khati lai an tawngkam kha a na ang reng khawp mai a. Mana mai lo hi chu tih kha tawngkam an hmang ta a ni. Israel fate kha thlaler ah khan an kal a, ei leh in tur an tlak cham dawn avang khan an Aigupta ram atang an ken chhuah te kha a zawh dawn tak avang khanin Pathian khan van chaw mana tui em em mai a pe a kha kha tuk tin an va chhar an va ei ta a ni. Amaherawh chu Manan ei pawh khan duh khawp zo ta lo a, a tawpah chuan an tawngkam hman khan a chin a ka sawi tak ang khan mana mai lo chu ei tur a awm ta lo an ti a ni. Awle, aah hetiang deuh hi mihring te hi kan ni fo thin a, Pathian hmangaihna te, Pathian malsawmna te hi aah mifing chuan an dawn tam poh leh Pathian an lawm tawlh tawlh mai a ni. Amaherawhchu mi ah chuan an Pathian malsawmna an han dawn te khan an dawn ve reng turah leh ah an Birth right ah maw an chanvo ve reng turah khan an ngai a, chuvang chuan khatiang ang a lo thlen khan ngai an nei a, lawmna chang pawh an hre tawh lo a, tin chu bakah lawmna chang hriat loh mai piah lamah an dawn loh khan an vui ti tih deuh tawh mai thin a ni. Hei ka ngaihtuah thin a, mahni deuh lawk kha Mizoramah hianin kan khua thil tui ber chu mahalak tawk tiin a la rei loh em em mai a ni, kum tam a la ral lo kha tih lai kha tichuan Khang lai khan sweet tui kha vang khawp mai a, hei ih chatuan sweet kan tih ang chi te kha tui kan ti em em thin a ni. Tin chu bakah mahalak tawn rawn chhuak phei kha chu tui kan ti em em mai a, a chhan chu ei tur tui hnai kha vang a ni. Tin chu bakah chuan Aaa eitur tui hnai van mai piah lamah khanin hei hnim hnah mai mai te pawh kha ei kan ching a, kan biakin bulah hian hnah thlum hi a awm a, aaa kan kohhran naupang ho kha chuan hnah thlum kha aaa kan pet zut kan pet zut mai thin a, kan ei kan ei mai thin a ni. Mahse kha hnah thlum kha kan biakin kawtah khan rei tak a la awm a, mahse tunlai naupang ho chuan eina chang pawh an hre tawh lo reng reng mai a ni. Khatiang khawpa Ah, ei leh in te pawh kha vang tak atanga sei lian kan ni tlangpui ni Mizo kum lama upa ve deuh hlek tawh ho hi chu kum 40 50 chho chin ho ei chu thil vang te thil thing te kan hre ve hman ta a ni. Mahse tunah chuan kan khawsa nuam ta em em mai a, Pathian hmangaihna te, Pathian malsawmna te, tisa a malsawmna kan dawn te pawh ngaiah kan neih chho ta a. Pathian hnenah lawmna chang pawh kan hre lo, Pathian hnenah lawm pawh kan tum tawh lo a ni. Chutiang bawk chuan hei mifing tawk lo te hi chuanin Pathian chu sawi loh, an mihring puiten an chunga thil tha an tih te pawh hi an chan ve reng turah a ngai tawk hian awm ve thin a ni. Hetiang mite hi khawvela mi vanduai ber ber te zinga mi an niin ka hria a. He khawvelah hianin a nihna takah chuan mi thatna te maw mi laka malsawmna kan dawn te, kan chunga thatna an lantir te hi a phu ve reng a dawngtu hi chu mi tam kan awm lo ni. A tlangpui thuin kan phu avang ai mahin mite thatna Kan lo dawn hi a tam zawk mah thin a ni. Khatiang a lo thlen chang khan lawm tum reng reng lo maw? A nih lo vek pawn ngai neih tlat hi an awm thin a ni. Khatiang ang nun kha chu Pathian in a min zirtir a ni lo a ni tih hi hriat atan a tha khawp mai. Haw u i lawm thiam ang u tiin tukinah hianin ka sawi duh a. Pathian hmangaihna te maw? Pathian malsawmna te hi ngai a neih hi a hlauhawm em em mai a ni ka tih tawh kha. Mi tam tak te hi chuan ngai kan neih te han chhut leh ta ila, tuk tina Pathianin min la kai tho thei te, aw tin chu mai la ni lova, eh eng nge ni, umm kan la thaw thei ringawt te, ei leh in tur kan la nei ringawt te a lawmawm em em mai a ni. Pathian malsawmna a ni tih kan theihnghilh fo thin a ni. Mahni chu tlema ruihhlo a buai ho bulah thu tawi te ka sawi, chumi tuma ka thil sawi chu hei hi a ni a. Mihring te hi tumah hi tihpalh thil thu a piang kan awm lo a ni ka ti a ni. A chhan chu mihring anga piang tur hian aah chi nung nuaih tam tak kha an intlan chek a, chutah chuan a champion pakhat chauh khan hmeichhe chi nung nen khan an va intawh chek a, mihring angin kan lo piang thei ta a ni. Chuvang chuan mihring te hi mihring anga piang tur hian aah Thil tihpalh, accident, thleng thei kha a ni lo reng. Tihpalh thil thu piang kan ni thei lo. Awmze nei taka piang sei lian vek, mi champion maw, intlansiakna hnehtu kha kan ni vek a ni kan pianhlim atang hian. A chhan chu kha chinung ina chinung dang a va tawng tur khan Tihpalh thil thu a lo thleng thei a ni lo ka tih tawh kha. Chumi lo nih takah chuan nang leh kei hi Pathianin duh taka a siam te kan ni ta a. Chu Pathianin a duh taka a siam te chuan mahse kan theihnghilh fo thin chu hmangaihtu Pathianin a min hmangaihna te, min enkawlna te hi kan theihnghilh fo thin a ni. Bible-ah hian Pathian hianin thil reng reng ngaia neih lo tura min zirtirna te, granted-a la lo tura min zirtirna te hi kan hmu nual a ni. Bible-ah hian phar Isuan a tihdam te kan hmuhah khan Pathian ina a fak te chu pakhat lawmthu sawina chang hria rawn kir leh kha Pathian ina a fak kha a ni tih kan hmu a ni. Lawmthu sawina chang hria lawm thiam thina te hi khawvela mi van nei te a ni. Chutih rual chuan nitin ka sawi tak ang khan a tirah chuan malsawmna kan han dawn te kan han lawm ve bawk a, mahse A rei a, kha thil kha kan dawn kan dawn tawh chuan ngaiah kan neih thin i, chu tak chu ni pawi ta chu chhandam hlimna kan han tih te pawh Pathian a lawmna te pawh hi misual takina Pathian hmangaihna thu an hriat chuan a mittui tla zawih zawih mai a ni. Mahse ngatinge Kohhrana hun rei tak lo hmang tawh te, Kohhrana hruaitu ni tawh te hi ngatinge aah lawmna thinlung kan neih theih lo, ngatinge Pathian hmangaihna te hian kan thinlung a tihtui ral theih miah loh kan tih chuan a bul berah chuan ngaiah kan neih tawh a ni. Pathian hmangaihna te kha ngaiah kan neih tawh ta a, chuvang chuan Pathian ina a enkawlna te pawh kha kan chan ve reng turah kan ngai a, misual phu lo inti ngawih ngawihna Pathian grace, Pathian khawngaihna an hmuh khan a lawm lutuk kha a mitui te tla thin a ni. Mahse, Kohhran upa, rawngbawltu maw, Kohhrana a hnar kaitu te hi ngatinge thlarau lam hian kan mitui te tih tlak khat em em kan tih chuanin ngaiah kan lo neih tawh tihna a ni ta a ni. Pathian hmangaihna te misual Chhandamna ropui zia te hi ngaiah kan lo neih tawh thin ta a ni. Kha tak kha Kristian hun rei tak ni tawh tena kan zir chhuah tur chu ni ta a ni. Kan zir chhuah ngei ngei lai chu Pathian hmangaihna te, Pathian ngaihdamna te, Pathian enkawlna te, Pathian kaihhruaina te hi ngaia neih tur a ni lova, engtik lai pawhin a lawmawm a, nimina a lawmawm dan te, vawiina a lawmawm dan te a ngai reng a ni. Chumi a lo nih takah chuan Hawh u, Pathian hmangaihnaah hian i tuiral thar leh teh ang u. Tuiralna chang kan lo hre tawh lo a, A chang chuan ah fing leh tha kan lo inti tawh lutuk a, kohhran ah rawngbawlna hna te kan lo chelh rei tawh a, ngaiah kan lo nei tawh ta a. Chuvang chuan chhandamna te pawh hi kan chan ve tur rengah, kan phu ve rengah hian ngaih palh a awl em em mai a ni. Dan te kan zawh tha kha tak kha mi hausa tlangval pawh a chet chhuahna kha a lo ni ta a ni. Zirtirtu chatuan nuna ka neih theihna enge ka tih ang a ti a, a dan te zawm la an ti a, khang te chu ah ka naupan lai atang ka zawm alawm a ti a, a chapo ar ar khawp mai. Mahse Pathian khan a theih loh ngei tur an hrilh ta a, ani chuan i neih zawng zawng te hralh la, Pathian te hnenah ah pe la lo kal a mi zui ang che a ti a, tah tak khan A tlin loh tur kha Isua'n an sawi takah khan a tling lo ni tih inhria se chuan Pathian khawngaihna, Pathian grace kha a rawn hmuh fiah thei ang. Mahse Pathian khawngaihna kha a hmuh fiah theih lohna chhan chu kha tlangval khan amah khan chhandamna kha hlawh chhuah ve theih reng, amah ina a phu ve reng ah khan a inngai ta tlat mai a ni. Kha tak kha vawinia Kohhran inhmang tam tak te kan buaina chu ni ta a ni. Naupan lai tangin Kohhranah kan inhmang a. Sual em em kan nei lo a, thalai pawlah kan inhmang a, nu ho ah kan inhmang a, pavalaiah kan inhmang a, tiang kohhran upa te pawh kan rawn ni chho ta a. Tah tak khan Pathian khawngaihna leh hmangaihna a ngaihdamna ropui zia hrethiam thei tur khawp khan kan tlawm tawh lo a. Aw, kan phu ve reng ah kan ngai ta tlat mai thin e. Mahse nga tute nge lawm thin kan tih chuan phu miah lovin a thil pek an dawn te, phu miah lovin a khawngaihna an dawn te hian an lawm thin a ni. Mahse phu ve reng nia inhria te chu kan lawm thei lo ta a ni. Chumi lo nih takah chuan Pathian hmangaihna te hi ngaiah i neih loh teng u ka ti duh a ni. A dang lehah chuan kan mihringpui te, inchhunga kan chenpui te, kan hnathawhpui te hi kan chunga thatna an lantir chang hian ngaiah i neih loh teng u. Mi tam tak chuan chhungkua an chenpui ten engemaw an tihsak hian kha kha an phu ve reng, an dawn ve tur rengah an inngai mai thin a ni lo a ni. Mihring tung chho a kal hi tute mah hi rawnghal inbualsak em em tur kan awm chuang lo, kan hna, kan eizawn a nih chuan thu hran lo ni ta sela. Mahse tute mah hian kan laka that an ba hran lo a nia. Aw, tute mah hian kan laka that that hi an ba hran lo, mahse an thatna chhan chu an tha ni mai. Khatah tak khan thatna te kan dawn a, Pathian thatna te, mihring puite thatna te kan dawn chang hian kan tih tur awm chhun chu lawmna thinlung kan neih chauh kha a ni ta a ni. Ka lawm e tih hi ni mai ta a ni. Pathian khawngaihna leh Pathian leinatna hrethiam tawhtu leh dawng tawhtute chuan Ka lawm e tih mai lo chu tih tur an nei lo. Ka lawm e tih kha an tih theih sang ber a ni ta mai thin a ni. Chumi lo nih takah chuan, Haw u, Pathian khawngaihna hi ngaiah i nei lo ang. Israel fate ang khan chawtui lutuk mana an dawng maw? Mahse, an han ei rei takah chuan kha thil kha engtin nge tih mana mai lo chu ei tur kan nei lo an ti ta ringawt mai a ni. Chu anni pawh khan a tira an lawm em em ang kha a rei khan an lawm ta lo a ni. Chu tak chu ni ta a ni. A tirah chuan chhandam hlimna ah te, mihringte A thil min tihsakah te leh Pathianah te pawh kan han lawm ve bawk thin. Mahse, misual hian a sual zia leh a tlin loh zia a inchhiar thiam lo a, a hriat loh chuan Pathian khawngaihna ah leh Pathian ngaihdamna ah lawmna chang a hre lo thin a, a lawm thiam lo thin ta a ni. Chuvang chuan mihringte hian misual kan ni, mitling lo kan ni tih hi kan hriat nawn fo a tul em em mai ni. Mitling lo, mifel lo kan ni tih kan inhriat mahse hla siamtuina Kei zawng misual boral mai tur ka lo ni, mahse chhandamtu'n min hmangaih a tih kha a ropui em em mai ni. Misual boral mai tur a ni tih chu a inhria. Mahse khatah khan a tawp mai lo, mahse chhandamtu'n min hmangaih ni tihah khan an rawn lut leh ta. Pathian chuan misual boral mai tur kha a hmangaih ta. Chu a hmangaih chu a tlan a, vanah a hnena hruai turin Nunna buah hming an ziak chiah khan mihring te chuan ka lawm e ti mai tur kan nih lai khan a tirah chuan lawm ve mai a rei chuan kan lawm lo ka tih tawh kha. Chuvang chuan i nunah khan han in en let la, hmana i lo hlimpui tawh, hmana i lawm em em tawh kha aah i lawm tak loh thil te awm em? Khatiang a nih chuan i lawm chhan tur kha han ngaihtuah tha leh chhin teh. Pathianah pawh i lawm tawh lo em? Ngaihtuah tha leh chin rawh. Lalpan mal a sawm tak zawng zawng te leh Pathian avanga i chan tak zawng zawng te kha ngaihtuah la, ngaihtuah bawk la lawmin i lo khat thin ang an tih ang deuh khan han ngaihtuah nawn thin ila, thil thlawn pek kan dawn te hi ngun takin chhiar ila, A thlawna Lalpan min pek te hi chhiar nawn thin ila, chumi tang chuan eng nge hlutzia te ngaihtuah ila, thil thlawn pek ngun takin chhiar fo rawh tih hlain a sawi ang khan, kan thil thlawn pek dawn te, Pathian malsawm min pek te hi haw u, ngaiah i neih lo teh ang u, Pathian a lawm nan i hmang ang u tiin tukhin hian kan inchah duh a ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.